Tuna kan episode a kan thil tih tur chu Diamond Farm tha lutuk tak mai kan lo siam anga kan lo nei a, chu chu a siam dan te chu redstone hmanga thil tih te a ni a, diamond chauh loh pawh hei a hrang hrang te tih a si a, hei hi mawt ngai lo va ih englo hei hi tian hna hi tian a thawk a, chuan hemi a siam dan hi ka hmuh ve zawng a chu chu ahh sawi ang aw. A bung a hmangrua ho chu hei tah hian chest ah hian ka dah a chuan hei hi a nia nga slime box slime hi ka lo that a ka that teuh a puk ah te ka lut a chuan ka that char char a hnung hmang te chuan ka lo la a hei heng te te hi bone meal te hi ka lo la a chuanin ka siam ang a aw lava leh water kha a ngai tel a ni aw lava leh water kha a ngai ngei ngei a chumi tel loh chuan a tih theih loh chuan hei hi redstone a nia nga chuan lever a nia lever a nia nga chuanin bone meal slime bawk piston ni bawk nga chuan hei hi ni bawk ngai te ka lo siam a. Repeater ni ang a an ka la kim chuanin ka hria a aw ka la kim ta ih diamond pakhat hi kan lang a diamond pakhat hi gold te hi ka ngah si hi maw mahse ka la tha peih vak lo a tih zat hi ka lo neih tawh a hei stick nga a ni ka neih aw an tah hian diamond a nia. Diamond pawh hi stick li diamond hi pakhat chiah ngai dawn a ni pakhat chiah ngai aw pakhat chiah chuanin mawt ngai lo ka tih kha aw umm tah hian hi tah hian tah hian chuan siam thei tho a mahse tah hi chuan kan siam lo ang a. Aw tah hian kan siam mai ang aw ehh blazer te ka lo rate a an ka that a tah hian kan siam ang diamond farm a siam dan tur chu glass khat tan kan dang a tan tanin tan tan kan dah leh ang a chuanin tan tanin hetah. Nge dah theih loh ah nge dah theih loh a nawk in aw. Aw tiang nia nga chuanin tan tan aw kha ti khan nia nga ih tiang glass hi tam vak ngai lo a a nia nga chuanin hetan tah chuan ni lo deuh a. Hei hi tan kan dang a maw tan tikhan hemi hawi zawng hian a ngai aw chuanin eh hetan kan dang a aw umm an chuanin aw a dik lo ila dik lo chuanin tan kan dang a chuan hei hi ti zawng hian kan hawi tir a. Khat nih thum khat nih thum chuanin tan restaurant kan dah leng a chuan hei hi ti zawng hian ih repeater hi chuan hemi zawng hian kan hawi tir leng a chuanin khat nih thum khat nih thum tiang vek hi kan dang aw khat nih thum chuanin tah hianin block hi dah ngai a. Block hi kan tang a hetan block khat block hi pathum chuanin tan slime eh englo hi piston hi kan dang aw aha. Piston kan dah ang a chuanin ih slime box hi tan kan dah leng a. Chuanin diamond kha hetah hian kan dah leng a chuanin redstone kha tah hian hemi hian aw. Tan tiang han a kal chiang a chuanin tah hian lava leh englo kan dang a zo chu ni mai aw awlsam lutuk a ni tha bawk si awlsam bawk si a ni mahse water tui kan nei lo kan la lawk ang aw tikhan tui chu ka lo la a water chu tiang ka lo la a chuanin water hi tah hian kan dang aw hemi zawnah hian tian heti lam luang tir turin chuanin lava lava kan nei kha aw ti lam hi kan hawi tir ang a tin khan a luang ang chuanin ih ball mill hmang hian hnim kan ti teuh ang aw teuh a mahse a lang thei lo a ni aw a nia a bulah khan hnim a lo awm chuanin tih chhiat vek kha a ngai a kan tih chhiat loh chuan hna te kha thawk lo thei ve a chuvang chuanin tih chhiat vek zel kha a ngai a ni hnim te lo tawn chuan chuanin hemi englo kha hemi hniam te englo hnah hnim kha eh kan ti sang a aw tiang hian a sang chiang a inhrethiam mai ang a hei line a awm hi min hmu em chuanin khami kha han kan zo chu nia an kan on chhin ang aw han kan on ang a chuanin aw tikhan a nia umm pickaxe englo hianin hei hi hemi englo kan piston hi tih chhiat ngai aw tikhan chuanin tah hian diamond kha a lo awm a chuan diamond kha kan mine ang aw aw tikhan a lo awm char char dawn a ni hei mahse in out anga in luh hunah khanin hna lo thawk lo ni leh chuanin tah hianin piston kha an dah leng a chuanin ih slime kha an dah leng a tah hian diamond kha an dah leng a chuan ball mill hmang khanin tah hian an ti leng a mahse khami an tih hma khanin hei hi off hmasak tur a ni aw chu chu a that lohna lai pakhat a ni mahse tha vek tawh a chuanin eng pawh kha a theih a chuanin tah hian lava englo lava a lo siam a tah hian thil te ka lo chuang a ni umm chuanin thil pakhat a tawp nan ka hmuh leh zawng a umm. Hei ih diamond te kan ngah tawh bawk a chuanin ih englo adventure te ka lo nei a chung thil a ka thil lak ho te ten ka lo dah khawm a ka chei mawi a ahh lawk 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 no ih ka lo lut ang a ih thil tha deuh ka hmuh dawn chuan hei engte hi ka lo siam a chuanin hei kan thil lak khawm diamond te kha ten ka lo dah khawm a hei. Ih eming te hi mahse ka la zo la tih lamah hian armor tih lamah hian thil tangkai te kha a la dang a an hei tah hian diamond te kha ka lo dah a chuan tah hian armor armor te kha ka lo dah a tah hian armor ih englo thil cheina atan te khan ka lo dah a chuan kha kha kan video chu ni deuh mai a chuan iron farm te diamond farm te kha lo ti ve chhin ula inhlawkpui ngei ka beisei a chuanin ih second episode ah chuanin ender dragon kan that tawh ngei ngei ang umm bye bye vek ula.